mirai hi nula chhelo tak ni in anu teite bula a chenga anu in aboral santo awang chuan anu tei chuan enkolin ala hmu ngai mi alo pasala nei tir atuma mirai chuan pasal nei ala du lo thu hrilin zalen taka nulat ala chak thu chu an hrila anu tei chuan pasal fel le thatak nei hi meichhe tan chuan apoimo berasin pasal inei ma chu inu tharau po aha chol theilo wang tia hrilin mirai chu pasal nei tir tho tho antuma mirai chuan anu tei chu mai za ve in kanu wang chawin pasal chu kaneyang nima sela ka pasal tur chu ka hmangai thei po ka ring lo tia changin ala hmu ngai lo mi pa chu pasala tan nei atum ve ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in sum lo shram ang u zana niya mirai chu anu te kavita I chu an chein mo thuam chu an hak tira anu hne na tranga aro chun thri chu ortirin mirai chu an a hriat ngai lo mi pa chu nei a hre viau maya anu tei pasal chuan kara bungrua ang ti in anu pui chu an hrila sures kaka chuan mirai hne na pasal nei tur hian I in pe chi em ngun takin in ngai tuala I malam hun turani wangin du thanna itan thaber tur siamang che voi khat pasal inei fulo chuan a poidon e mai tia hrilin mirai chuan a hmu ngai lo mi pa pasala nei chu adu lo ti a in hretheya kaka thuronang chuan du lo ne na khuang choyai chuan pasal ka nei hri lo mai ang ti in tlan bo atuma balcony atang chuan chukin a in hliam trepa putar pakhat hian mal somin anu teita nu pa chuan atlam bo tur chu an thlir zui vongvonga mirai chuan pasal nei chu du lovin anu teita chu atlam bo santa ani mirai chu tlampovin new year khopuya achenga kumkualai avei nu chuan company pakhata din hun sang tak chelin a hlotling to viau maya an company chuan application siam thinin mirai chu mi poimo le hlo thatak nei ani to a mirai chuan thiam pani leslie le puru nein a thian tenen chuan an hlim thei viau maya an company chuan harsat na tokin mirai chuan presentation pack a mabaka bialpa na neilo chris nein apartment khata an cheng duhna a bialpa chuan sekdan tur chi angai to in mirai te boss chuan kan epsa thalak then khat delete kan ngaya sumlama kan harsat ema wangin I presentation pack tura chuan thei top chuang che ti in mirai chu an thrila mirai chuan presentation chu nein an epsa articula an chu then khat chu an delete thei to lova an boss chu thinrim hle in an company chuan sum an mamo sia mirai chuan in lama an epsa thilfel lo chu chinfel tumin a bialpa la chuan atran pui thei big lova mirai rel ru chu ha ve hle in poisa an company in an mamo an nei thei lawani chuan na an chan dona wang chuan a ril ru boi hle in a thianu chuan kan fc mi in an hekaniang siam thatnan sum kan mamo dona wangin in kholama ro khom tur ineyem ro khom tur inei chuan I ro mangin kan company hi kan ran le thei mai thei asin ti in an hrila mirai chuan pasal nei angin ho ila kanu ro khom tur chu kanei theiang tia changin an company tlu chemei tur venan a derin suma wanga pasal nei mai chu atum ta ani mirai chuan anu teita nu pa chu khola bia in angai thu chu an hrila anu te hne na chuan indian tlangwal pasala kanei to a kanu ro khom tur le ka chan pola turing karon hong tia hrilin pasal nei yang chuan a in soya an company in sum an mamo ema wang chuan pasal nei derin a thuam chom manga an company sum mamo chu phuruk atuma anu te chuan lo ho ula heta kan dan ang thlapin inin nei thapot donia tia changin mirai chuan pasal lem ngai tu atum ta ani
mi rai te chuan a pasal lem tur chu zongin mi chi hrang hrang an ko nuala ni masela pasal lem tur chu humai thei lovin mi rai chu a beidong tran viau maya a thian te pahnih chuan fuih ve rengin sum kan nei lo chuan kan company kan chan don ani maya chu wang chuan mi pa I pasal lem tur chu kan humayang tia hrilin party na chuan an kala mirai chuan tlangwal pakhat hmel pa ngai ve tak rama chu mu in pasal lema tan chuan thadon riau hian a hria a thian nu Leslie chuan an harsat na le an mamo dan chu hril vekin mirai pasal lema tran chu rama po chuan a lo duwa mirai chuan an company a adin mun ven himnan India rama kirtumin aderin pasal anei dona a bialpa hnena chuan pasal lem anei tur thu engma hril du lovin India azin tur thu chu a hril ve a elpui ber chuan ron kholin kan sum mamo ingai tu chuak theilo ani chuan bangla kakuta company da mai roti in a ron hrila mirai chuan karni chunga an sum mamo anei tur thu hrilin kum ko hnuwa anu teite chenna mambai lam chu a pasal le a thian te pahnih nen chuan an pan le ta ani Mumbai khopui chu thlengin anin nei derna chu atak deunan rama chuan zungbun man to tak mirai chu apea mirai nu teite in an thlen chuan mirai chuan ama fuih tu kaka chu mu in aku ngal vata kavitai tanu pa chuan lo muakin mirai chuan anin nei certificate chu pe in rama chuan za takin chibai an buka kavitai chuan engwangin nge inin nei min hril lo tia zotin rama chuan an boi ema wanga an ham hai thuwa changin India in nei that le an poisak lo thu chu an hrila room lama chuan mirai nen chuan in komin mirai chuan inupui tak tak angin min khoitum su adermaya in nei kan ni hi tia hrilin rama chuan sumdong hausa fapa ani thu hrilin apa ro chom adu lo awanga talrang ani thu chu an hrila mirai pon a pasal lem rama chu mi thatak ani ringin zanria an kil ho lai chuan mirai nute chuan rama nen anin ton dan chu mirai zotin rama chuan khopui lian taka kan khosa a nikhat chu ka tong trai lai mirai hi ka tong ta alom tia changin mirai chu a chan him theya mirai chuan rama chu kom chiangin mi hausa fa pa mani mumu mamum ve mai ani chu hria in ril rupek na chi ya aruat lova rama chu mi thatak ani ti hrema se bial papom lai aneya wang chuan room khata omma se nupa angmaya khosak chi ani lo ti chu a hreve bok kavita chuan purua chu mu in inu le chung ta tlo vela rama angmaya chung ta hlata oma thalo tia hrilin mirai te in nei na chu arin hlel thu an hrila purua chuan tunlai thalai te hi chuan nu le pa kan kher to lova kan du zong kan mu chuan kan nei mai thin tia hrilin thiam takin asoi mama rama chuan mirai te company FCM chu endikin mirai chuan engwangin ngei chung te ikalsan ti in anzota rama chuan nupui nei tir min tuma nupui nei kala du lowa wangin ka chan ai le ka chung te chu ka kalsan ta ani tia changin an din mun chu a in angkhat viau ani mirai te thian ho chu len chu atumin khopui fanvel antuma mirai chuan anin nei certificate chu kavitai te room kongkabula da in an chuaka kavitai chuan certificate chu lo mu in mirai chu an mu lai ngeya pasal nei non tir le aril ruk bok mirai te thian ho chu leng chuakin purua le Leslie po an lim viau maya mirai te chuan street food in seafood te hi chen kol le chak ai mai alom ti in an nui hok khoka Leslie te chuan mundanga kalsanin mirai le rama chu anin zoi hranga mirai chuan anu thiang chi atlam bodona ati botak ang chu mu in alungleng viau maya anu chu ngai tharin a thian hlui pahni a muwa a thian te chuan zanin chu tlaplama kal howang utia somin mirai chuan a in ngai tu tur thu in a changa thian hlui te ne na chu ho po chu chak ve thovin atum ber in nei na manga an company tlu chemai tur ven bak aya ngai poimo dang ero anei chuang lo ani
mirai te chu ho in anute chuan mirai te chu in sui thale tura adua wang chuan an in mi lo chei tirin mirai chuan in buat sai hau tak vak angai lo holam te in ti ila katsan ai nen US lama kirle vat kamamo na ka thole angai tia hrilin anute chuan kan nam dana in neih olsam takati chi ani hleinem tia changin mirai chuan anute chu a hnial du bik lo ani zana nia mirai le athrian te chu tlaplama kalin an lam na saviau maya khopui nula ho chuan party nuam ti hle in zupo an in theilom viau maya mirai po lam na save hle in a pasal lem rama chu ava en le thina athrian te ne nuam ti taka an lo oma wang chuan thik ve tranin a pasal lem laka feeling sa nei ve bok rama chuan mirai te chu rampo in an lam na saviau maya mirai chuan tlapa an DJ chu mu in atlei rolaya abialpa ani ti a hria a tlapa a ompo chu nuam ti lovin zu a in trova a thianu bula chuan in bunruakin a rui ema wang chuan alam shapa du to ka alam lai chu rama pon lo thlir ve in mirai chu ziah ti viau maya mirai te thian dun chu toilet a lutin a exa wang chuan a hlim lova an chuale nu chuan a ex nenin mu in an nun hluite an soi chuaka a ex chuan peanut e in mirai chu an kisa mirai chuan pasal ka nei to ti in a ex chu a kalsana peanut allergy aneya wang chuan a thoha in a tluwa rama chuan boipui ngal vatin mirai chuan a damdoi chu a parsa a om thu an hrila mirai chu chiwin rama chuan hopui atuma a ex khan rama chu ngai dam ron dilin mirai akis thu chu an hrila mirai chu luakin rama thinrim chuan mirai ex chu piai hlakin mirai chu luak bok bok chungin a hruai hota ani rama chuan mirai chu hruai ho in amutira imingai angot hi chu kanilawa sinti in a chanchin chu an hrila nima sela mirai chu muhil to in a rui ema wang chuan adai ma viau maya rama chuan engtin ma ti du lovin chuata chuan amut san veta ani atuk zingania mirai chu pentrong luna luka ron tho chuakin rama te omna lam chu apana rama chu lolam na sa hle in mirai chuan apo ve du lova rama nen chuan leng chuakin mirai chuan an company tlu chemai tur din tharle nan sum amamo awanga pasal nei anga lem changani thu chu hrilin in nei na chu thulle maya an company chu mi kuta da mai adu zok thu chu an hrila rama chuan anu khol dongin lak atum lova mirai chuan inu le pa betharo tiangin nu le pa an tingai lo tia zilin rama chuan anu khol chu achanga india a om chunga atlo tur thu hrilin mirai pon rama chu angai na tran khop mai puru le abial nu chu ina omin khun thol an neya wang chuan in case ve mai antuma chutia an ngai tuana a sodom lai chuan kongkaron ri in puru chuan an hona an be sei lo do mi pa mira I bial pa Chris chu lokalin an thuruk chu kavitai tanu pa in an hre chu kang ti an hlau viau maya puru chuan kavitai thoma hriata wang chuan rama chu pona chu apuin a hodan tur chu angai tu ngala Leslie chuan kavitai pon chuak tur chu lo bebuain puru chuan Chris a hna mirai chu aron thok ho to alom inin mulo mai mai ani chu ti in airport pana ho ve ngal tur chuan an hrila Chris chuan mirai angai ema wanga India ron panin mirai chu a hmu theilova kavitai chuan pona son tu tenge om ti in Leslie chu zotin Leslie chuan chuan lam asiam zela puru pon Chris chu airport lama tir liam thein tlema an man suak trap ani bermai mirai le rama chu in nei don to in anin buat sai na a travel maya anu te chuan ro pui taka pasal nei tir tumin mirai chuan adera pasal nei turani chu hria in aril ru a pevak thei bik lova Leslie chuan in nei certificate kha inutein pom mai se a that nen danang thapa inin nei non le chuan inin nei tak tak don ania tia hrilin mirai chuan sum dona thil mai ania ti in achanga ramane chuan in komin rama chuan anu le pa po a fuih na awanga
tlo atum thu chu hrilin mirai nen chuan anin kom ngei tola rama chuan hril tur chekane asin tia bia in mirai chu an kisa mirai pon lo chang thave hle in bialpa anei ti chu a hrechuaka laptop khoi kangai ti in rama chu room lama lu san antuma room lama chuan leslie le puru chu bengcheng takin an lo instratuta rama le mirai chu an chet khal ani mirai le rama chu dan anga anin nei to dona wangin an nal to viau maya puru chuan Chris ka mule in hotir antuma Chris chuan airport a meiche pakhat kachara mirai te in nei na a kal turni in dot min hrila wang khan kalom lo khop mei ti in puru chu a chua chala anula char thar nen chuan in kop ngalin mirai te in nei na chu ti buai mai aril ruk bok mirai chu anu te chuan chein anu thatak kani lawa wangin min ngai dam ro oti in an hrila mirai chuan kanu du thu samang nge ya pasal kanei tur hi kalom tia changin athu tak sot viau maya kaka khan anu thi chu rom pe in kumko liam ta kha mirai hian a thau bowa kaka hian lo charin alo da tharenga mirai chuan lom thu hrilin a fuina awang khan kaka chu angai na viau maya pasal nei tur chuan rama omna lam chu apana athuama in me ba ka anaute chobom a hleitling ema wang chuan rama pon mirai chu chhelo atikhop mai mirai le rama chu in nei donin anin nei malok chuan mirai chuan athuruk chu soi chuakin an company tlak chiada wanga anu teite abum na chu apuanga pasal nei chu a theilo thu soin rama chu ngai dam an dila rama nen chuan in nei le lovin mirai chuan dot manga pasal nei chu a theilo ani rama chuan anin tlo in anu nen chuan anin muwa mirai te po America kirle tumin anu te chuan min lo tlo for oti in an tha a Chris nen chuan in mu in mirai le Chris po chu anin thathena mirai chuan rama khala ve hle in nei lo ma se rama zuna chuan awai to a rama pon anu le pa mu in anu le pa tenen anin card chu a chingfela apa chuan mei chia voi ni ngot in nei thuak to a mangai tak tak in em in ngai tuala I mangai chu nupuya in nei a hun ve to tia fuin mirai te pon airport an pana an application hek tu chu police in feltir mai an ril ruk lai chuan rama khan ron umin mirai nen chuan anin muwa ngai dam in dil tonin anin mangai thu chu anin hrila adera in nei tumin anin mangaya ataka in nei an tumta ani